Pathian i kut chhuak thil siam tinreng dawn changin mak tiin ka lo khat thin. Zantiang si ar zozai leh chung khawpui ri i thil tih thei boruak za va lang nen. Chutin fak che thla in a nuam Lalpa, aw ropui ber, aw ropui ber. Chutin fak che thla in a nuam Lalpa. Lo pala ra ni hi hei hi aw ni hi chak lutuk mai aw hla phuah aw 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 e e e e a kha eng zia nge ni ngai a movement a dik khawp mai a pala ra ani thingpui break nei mek a um hian aw a president pasana a rawn chhuk mek bawk a a ri dawm ve aw tuna samai president ho in chawlh tih awm reng reng lo hetah hian rawn chhuk thlan awm leh ta aw Zodini ah Hahthlak tawh em? Hahthlak lo ve. À, mahni tawk te te dian sang sang mai. À, ê, ram muan a bawk kan hmu leh lo. Ha thei lo a, an ti tawp mai ni. Ani. À. Ole. Heta hi kawngpui lam khan en dawn a ni. Tunah chuan an chawl mek a aw he buanga leh dinpui rut mek a ah thlak tem aw hetah hian dinpui pawh eee north east india chuan dawh thiam ber balu dawh thiam ber an thlang a ni a di a hai a tha em hetah hian. Kut hnathawk mi kut hnathawk mi te an ni e ni ho hi tha hlawm khawp mai Muana thingpui nanga le pu dawna ri ta re e e e e e e boruak a sang ta ta miah miah mai le chei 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 aw e e e e e e e e e chho ta miah miah mai aw aw lan nghal dawn em aw hetah hian Lesa Puta Puta e Pu miah miah mai le e nuihna rauin a pawl tlat mai helai chuan aw e khai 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 e chhak lamah hian mawng lam ringawt lo buaipui a then rawn chhuk zel a aw lawm awm a ni hi mi bik mi bik a ni aw pui lo thei lo a ni Ampuia hi pangang ang deuh a thlang e. Ampuia Ampuia aw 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 come on a ti e la zuang zui a mai aw aw e an thleng chho leh nghal ringawt lar hi enge eng di enge dinhmun e e e e e e e e e ai a mihring a ni lo em ni aw zawk a. Aw e nghat dim hle. Kan lo tar ve ta. Kan tha te lo thu zo ta. Kan khual zin kum leh dam chen tur. Pu Rosam na lung te lo thlir zo ta. Aw na pachhunga ni hi i hmel vawi khat chiah kan la hmu a mahse khi lamah i tangkai niang. Um. Lar kha chu a sawi kha chu dawt vek a. Ale ale. Ball ve chak zawk. Hian aw chhuk thla mek a lesa nia aw. Heta hi hah thei lova an tih a hming chu Ampuia a ni mihring hah thei lo aw robot robot chuan nep te hi ni ringawt mai a ni khitah khian hah thei lo number 2 miah mai aw khi khi eng nge awmzia a. Tiang ur mai khi. Aw. Eee au a ni maw? Chhawng ur mai hei. Hei a nep lo reng reng. Aw khu ta khu. Patluanga fapa an rawn tawiawm bawk a nih khu. Eee Zorina. Zovi Zohmai tih an koh umm a hah tawh lutuk Awmpui lar hi kal hnem tawh em Remia i hmu khat a ni maw chhung lar hi vawi zai hmuh helai velah hian. Aw. A pu hian a tam vak lo va. A kal hnem ber ber te zing ami ka ni ang a. Mahni mahni in fak chiam zel mai. Ting tep ang. Ah. Na palara. Ah. Aw hei pani a rawn chhuk bawk a aw char sain hlan chiah e aw balu thiar sub committee nia char aw hetah hian balu thiar secretary a ni aw balu thiar bik hrim hrim hi sub committee an din tawp a aw eh. Zai nen chin ang miah lo. E e e tham thei miah lo hu. Aw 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 aw. E e pu daih man. E tlawm ngai hle. Pu daih i rawn chho pui le. Eng awmzia? Step a chhuk a rawn chho pui leh daih. E e e e e e e Ampuii chu a chak mai mai a Rammuana rawn put a pu thla chho leh a thlak duhsaka pawh a khai a rawn ri thla miah mai mai aw Zoe pawh a rawn ti leh a ni hi a ri tawh loh chuan a la veng e ni hi camera lawm deuh in le le ah LZT dawk zawk zawk mai lam leh hlak a lali um a tan tha em e a ri tang si aw Heta khi chhip a awm heta hian treasure pawh a hah thei lo em a ni aw. Kawngpui lamah hnathawk te pawh an thawk sang sang mai a motor te an nghak a ni eh aw dawn e aw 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 kal leh dawn e vawi 20 chu kal hman lo maw aw hetah hian phei lawk ila. Buanga hi inthlawh inchhawk lo va aw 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 nui a kal tlat aw mahse enga dini aw umm aw an bon a ni hi mi bon lal bon a umm an lawt lai te kan la ve hrim hrim ang ka awm tawh lo an ti kawngah engtin nge engtin tih dawn hei le chei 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 a inbu eee khai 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 eng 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 rau nge ka hre tawh lo kha kha umm aw an ni hi khal leh khal. Khan leh khan lo an lo buai a aw. Ah. Buang hi chau ta em nang? Chau lo e. Um. Tihian um massage thai massage nge ni hming maw heng massage nge bagha massage ami aw an hah tawh ani kan nu kan nula te an hah tawh a hian lo massage zel a hian damna damna an chang zel ani aw hetah hian buangpuia buangpui hi hah thei miah lo va i hah thei lo ani umm umm. Rawn thleng leh e tah hian a buntu biak a lo awm a biak theih dawn em amah hi tih kha kan en tur a ni ta a ni aw helaiah hian a bunna a awm a e a inhrosa tlat tawh mai aw ah. A zui loh hrim hrim a ngai aw sawn an la bawl hmiah hmiah tawh mai si a enge an dawn le double aw deuh theh rual tlat mai aw min dawn tawh em pasal le eh tui dawn hle a nei tur chiah chauh aw aw eh tui dawn e helai hi kan cover lawk ange a sa theh lai hi a thau em eh a thi thun te pawh a ni ang a vawksa Aw Zovi Zovi kan hmu leh ta i vawi khat kalna ami aw aw heng ho hi an inkawp hi tha lo tlat thil ni lo lo an sawi thin a ngaihtuah loh loh a ni. Umm Lali a hming dik tak Lali a ni umm a hah thei miah lo a ni pawh hi aw tunah hian a rawn lum thla dawn nge rawn bial thla mam mai ka lian khat a rawn chhuk leh ta e khai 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 aw a thim tham deuh a aw heta hi pawi khat hmuhna a ni Life is very struggle. Ah, struggle a ti tlat. Oh, eh. Ole ole. Lalram Lalram panin an kal mek e. Oh. Ehe. Oh. Eh. Hetah hianin hmel thar khawchhak lam mi Mi thianghlim kalna kawng hlui ka zawh in. Eh khawi nge kawng hlui helai hi mi thianghlim kalna chu. Aw ama reng a rawn chhuh ve leh ta. La hian awm awm a tlapa awm awm a hi ramsam lo chungin a ti miah miah mai si a ban hi sek em mai a. A lawt lai hi la lawk ila sek lutuk vanga awm ngaihna hre lo tlat tawh a ni. Palar a lang a nge vawiin zanin hnatlang hi an sawi teh i hmuh dan i thawk tha em? Zanin pi uai hnatlang te. Ropui khawp mai a. Mathai group phei chu sawm. Eh, a group ang zawng in maw? Kei hi leader ka nia. Ka thawk tha hle bawk a ni. Mahni, mahni in fakna. Aw. Hetlai kal zel a hei zo hmang hi nia. Helai pu mek hi. Vawi sawm. Vawi sawm a kalna. Ani lehlam group, lehlam group hi enge i hmuh dan? An thawk tha em? Ka duh aiin an thawk tha lo a. Member pawh rawn kal an che khawp mai. Ani chuan han zawh fiah ve ngam em? A inrel bawlna administration hi tha vak lo ni ber e. Group lehlam maw? Ani chu. Ani chuan han zawt fiah ve ang aw. I thusawi kha dik teh miau em tih kan en fiah ang. Hetah hian group lehlam ami a awm a. Aw Unapa duhsak a awm a hei. Unapa lara hian group lehlam administration hi a fail thak a. Kal pawh an awm mang lo hnatlangah hian a ti. Hei hi a dik tak tak em? A hre sual zawk maw nge in sawi thei ve hrim hrim ami group leh group leader ve ve te in beihna nasa tan hle mai a ṭek ṭek mai a administration tha lo rawn ti ringawt mai a naupang lar khan. Group group administration kha lo awm ve hrim hrim an maw ta ta ve reng le lali malsawma rawn lang ta malsawma rawn lang e aw le hei le rawn hna tlang ve It's gotta be the right there over there here it's my hair eh pui hle hei hei enge sawi tur sawi tur in em an sawi phawt teh engemaw kam ka rawn thleng tlai sia taima taka kan thawk phawt ang e a lo awm hle mai hei to be continue on tomorrow let's see Hnatlang zan khatna kan zo ta refreshment lam ta mai hei Sawhchiar tui lutuk mai ei dawn a ni aw helaiah hian aw a sawhchiar pawh a ni lo KFC KFC tur a ni mahse bun lo telh hlauh a pawi ta a ni a tui hlawm em ah. Ei lei lamah chuan tlan chhe miah lo va, a puia pawh ei lei lama tlan chhe lo chi a hetah hian group khat a no e aw aw mi thianghlim te ho aw tiap tiap khawp mai a Zawng hmai pawn ei dawn e. Ei khawp ang hei hi. Ei dawn khawp e.